Aikal la te chu a tul anga hrem zel an ni a, aikal lak chungchang hi tha taka zawm a ni e. Samagra Shiksha hnuaiah aikal la mi pakua hmuhchhuah thar an ni a, official te kova insawifiahna hun pek an nih hnuah action lak a ni ang. Aikal lak chungchangah hian a fir loh theih lova. Chu chu member ten leh mipui te pawhin an hriatthiam ka beisei a ni. Sorkar ngaihdanah chuan loh theih loha aikal lak ngai a awm theih loh. Chutianga thawk thei lo an lo awm a nih palh pawhin aikal lak hian eng dan nge a bawhchhiat tih niin ka hria a. Aikal lak hian. Lester question number 143 na kan kal ang. Zawt turin member zawng tak Pu Lalchhuatthanga lo sawm ang u. Pu Speaker, ka zawhna aikal lak chungchang Minister zawhawm tak DP and AR chhan atana ka zawhna aikal lak chungchang hi zawm that a ni em? Ena. Bina, Zawm tha lo awm ta se eng department in nge zawm tha lo tih ni e. Dai chhang turin DPNAR Department changtu Minister Pu Kesap dang lo sawm ang. Pu Speaker, zawhna ka chhan hmain hei ka bula mite pahnih hian ka kawr hak ang rawng apiang hian rawn ha ve mai a, a chhan Ni awm a lang chu inhmeh ve an inring a nih ka ring ngawt mai. Le, Pu Speaker, member zawm tak Pu Lalchhuanthanga zawhna ena aikal lak chungchang hi zawm that a ni em? tih chhanna chu sorkar hian aikal lak a tawp theih nan nasa takin hma a la a. Aikal la te chu a tul anga hrem zel an ni a. Aikal lak chungchang hi tha taka zawm a ni e tih a ni a. Zawhna pahnihna zawm tha lo awm ta se eng department in nge zawm tha lo tih a nia. A department han sawi lan kher kher hi chu a chak awm vak lo nain min zawt bawk si a. Kan sawi hram a niang chu. Tourism Department atang hian chawlhtir 18 an awm a, Higher and Technical Education atangin hremna tenau zilh hau leh warning pek tih ang chi hi pariat an awm bawk a. Tin, Power and Electricity atangin chawlhtir pasarih an awm a, Sikul Education atangin chawlhtir pahnih an awm a, GAD atangin chawlhtir pakhat. Tin, Health and Family Welfare atangin chawlhtir pakhat an awm bawk a. Tichuan, Aikal lak avanga chawlhtir hi 29 an awm a. Tin, hremna tenau pek hi pariat an awm bawk a, a vaiin action lak hi mi 37 an awm tawh a ni. Lawmawm e. I dang i ding lam leh vei lam mai kha a ni lo aniang a, he lam atang pawh hian model in i zir deuh aniang kan thik deuh che aniang e. Le, zawhbelna zawt turin a zawhna neitu Pu Lalchhuanthanga i lo sawm ang. Pu Speaker, ka zawhna zawhbelna pakhatna loh theih lova aikal lak ngai a awm thei a, aikal laka efficiency sang zawk te a awm theih bawk a. Chutiang atan chuan sorkar hian aikal lak dan siam a tum em? Pahnihna, aikal lak hian eng dan nge a bawhchhiat? Enge a pawina? Pathumna, Aikal la a zep ruh an awm nual nia awm a sawi a awm a. Head of Department leh Controlling Officer aikal lak zep puitu pawh an la awm a an la awm a sawi a ni. Report a nih loh avang chuan sorkar hian a haider mai dawn nge? Dap chhuah tumin sorkarin hma a la dawn tih a ni e. Zawhbelna zawt turin member zawm tak Pu K Laldawnglian a lo sawm ang. Pu Speaker, DPNAR changtu Minister zawm tak min chhan atan ka zawhbelna hi tun tum hi chu min chhang thei tawh tur a ngai awlsam deuh in zawt thung ta ila a ziakin ka rawn peng chu inti min la pe mang bawk si lo a hlawm a, ka zawhna te lo dik lo pal te nih chuan min hriatthiam te pawh kan dil nghal bawk a ni. Ka zawhbelna pakhatna chu chhan awl deuh tur a ngai la, PWD Minister puitu pahnih ruat tak te kha term and condition eng nge an dinhmun dik tak min hrilh thei em? Harsat ka ring lova. A pahnihna chuan Adviser to CM engzat nge la awm? Mizoram sorkar hnuaiah OSD engzat nge la awm? Consultant engzat nge awm mek? Heng bakah hian dah belh tumna awm em? A tawpah tawp ber a kan zawh lehna chu pension tawh rawih nawn an awm em? An awm chuan engvanga rawih nawn leh nge an nih? Pu Speaker ka lawm e. Leh zawh belh a zawt turin member zawm tak Doctor Lorraine Lalpekliana lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Honourable Minister DPNR, DPNAR changtu min chhan atan ka zawhna chu pakhatna, Sorkar hna recruitment a written exam leh interview mark put zat inthlau lutuk hi eng nge a chhan siam that tumna a awm em? Pahnihna, Recruitment result a a ti tha te hi post nuam leh laili atan duhsak hmasak an ni ngai em? Pathumna, Mi pakhatin post pakhata a awm theih hun chhung bithliah a awm em? A awm chuan sawrkharin a zawm thei em tih ka zawt e, ka lawm e. Le chhang turin DPNR changtu Minister Pu Kesab rawn sawm ang. Pu Speaker, zawhna zawttu ina a zawh nichina Action lak kan sawi bakah khanin kan han hriat belh a, hei hi House member ten an hriat duh ka ring a. Samagra Shiksha hnuaiah aikal la mi pakua hmuhchhuah thar an ni a, official te kova insawifiahna hun pek an nih hnuah action lak a ni ang. Aikal lak chungchangah hian a fir loh theih lo va, chu chu member ten leh mipui te pawhin an hriatthiam ka beisei a ni. Pu Speaker, zawhna neitu member zawm tak Pu Lalchhuanthanga zawh belhna loh theih lo aikal lak ngai a awm thei a, aikal lak efficiency sang zawk te pawh awm theih bawk a. Chutiang atan chuan sorkar hian aikal lak dan siam a tum em tih niin ka hria a. Sorkar ngaihdanah chuan loh theih loha aikal lak ngai a awm theih loh. Chutianga thawk thei lo an lo awm a nih palh pawhin Mizoram Special Voluntary Retirement Scheme 2024 siam a ni a, tun thleng hi chuan sorkar hian aikal lak dan siam a tum lo. Zawhna pahnihna khan aikal lak hian eng dan nge a bawhchhiat tih niin ka hria a. Aikal lak hian India danpui a bawhchhia a ni. Sorkar hna tam zawk hi confidential a vawn chi a nih avangin sorkar hnathawk te chauhin an thawh tur a ni a, aikal te hi sorkar hnathawk an ni lo. Tin, sorkar hnathawk lak dawn chuan India danpui Article sawmpalina leh sawmparukna kan leklam em em a. Article 14 chu mitin intluktlanna a ni a, hamthatna siam a nih dawnin tu mimal mah thlim thiang a ni lo va. Article 60 naah chuan sorkar hna lak dawnin a dil thei, a dil duh zawng zawngin an dil theih turin puan zar tur tih court order a awm reng bawk a. Chuvangin a dil thei tena an dil theih loh a ruka tuten emaw duhsak zawng lo lak mai emaw a nih loh leh officer tuten emaw dan zawm lova an lo lak mai emaw kha a remchang lova, chuvangin aikal lak hian dan a bawhchhe nasa em em a ni. Aikal lak hian zik tluak taka hna zawng te hma khua a dip dal a, natural law a bawhchhia a ni. Hemi zawhna pathumna kha aikal la a zep ru an la awm fo niin a lang a, chunga Department Head te leh Controlling Officer te chu thuneitu te hian in zep pui mai nge in nam nul mai nge tih lam hawi deuh khan in ka hria a. Report a nih loh chuan sorkarin a hai der mai dawn em ni tih ang deuh kha a ni a. Khami chhanna ah chuanin aikal la a zep ru emaw lo hriatpuia lo zep tu emaw an awm a nih chuan chu chu Department Head an ni emaw, Controlling Officer an ni emaw ngaihhnathiamna awm lo tur a ni a. Tin, report chauh ni lovin report chu kan ngaichang reng a, tin report chauh ni lovin rinhlelh deuh hriat a awm chuan chhui zui zel a ni a, chu chu tanrual ngaihna lai tak pawh a ni a, citizen zawng zawng ten kan right chu dik lo kan hriat chu ti dik theitute hnena report hi a ni a, report hi kan sawi thin angin he ka ni lo tih mipuite hian hria ila. Tichuanin he ram hi kan siam tha thei ang tih kha kan chhan belhna ni ta sela. Tin, member zawm tak Pu Kelal Dongliana zawhna kha PWD Minister puitu te, Advisor to CM te, Consultant te, OSD te khang ho kha chu DPNR lam chan a ni hauh lo mai a, khawngaih takin min lo hrethiam sela. Kan chhan theih pawn lam a ni e. Tin, pension tawh rawih nawn an awm em tih hi a case a zirin an awm thluah mai a, pawh sei erawh hi chuan awm hran pa lo va, amaherawh chu an chawl a, an chawlh hnuah rawih nawn leh ho hi chu hetah hlawh tlem te in Tul bik thilah chuan thiam bik nei thilah chuanin rawihnawn thahnem tak an awm a ni tih kha ka chhan a ni ta sela. Tin, Doctor Lorraine-a zawhna kha written exam leh interview mark inthlau lutuk hi tih kha a ni a. Nia, tuna Kan kalphungah chuan written exam mark put zat atanga chhuta 12.5% interview in a pu tur a ni tih hi helaia phuah chawp a ni lova. Supreme Court judge pali awmna in an thurolum an thurel a ni a. Chu aia thuneitu sang in an cancel a nih ngawt loh chuan chu chu bawhpelh theih a ni lo va. Central ah te state hrang hrang ah te hian 12.5% aia sang interview mark put thiang a ni lo ve, pek thiang a ni lo ve tih a ni a. Thenkhat phei hi chuanin interview hi an lo ti tawh mang lo va. A ti chhun te pawhin 10% te 6% te interview mark an lo pe mek a ni. Hei hi bawhchhe chuang lovin tihdan remchang erawh chu rem hria hria te hianin an siam thiam em em mai a. Physical efficiency test te an ti a, mark an put tir a. Ten chi hrang hrang mark pu theia kha an siam belh mai thin a, amaherawh chu chu pawh chu duhthusam ah chuanin enge ni a fairness va ti buai thei tur a nih kha chuan a tha chuang lo va, chuvangin umm. Interview mark hi chu duh zah zah phuah ngawt a remchang rih lo, court thutlukna in min melh run a ni. Tin, a zawhna pahnihna khanin recruitment a ti tha te, a merit an lo awm ta a, khang merit a a sang sang te kha hmun hmun nuam leh hmun laili a dah tumna a awm em, duhsak hmasak an ni ngai em tih a ni a. Hei hi DPNAR chhungah pawh hianin kan sawi zing ang reng khawp mai a, kan sawi rih nasa em em a, ngaihtuah a ti tam khawp mai a. E, hun rei tak atangin kan kalphung a lo ni thin a, a lehlamah chuan a merit a sang ni inchuna post tha beisei avanga inelna thianghlim taka lo awm te kha chu a tha phian mai a. Chu chu anmahni mimal tan a ni. Sorkar lam atanga thlir erawh chuan a thiam thiam te hi hmun khirh khanah leh harsa ah te hian han awm hmasa sela, chu chuan efficiency a rawn hring zawk a ngaih a ni a. Tin, a ni lo zawnga kalpui a awm lek lek thin a, capital centric rilru put a awl viau mai a. Tin, hna bul tanna atana hmun nuam lai bera kan han indah thin te hi a hnua hmun harsa han insawn chhuah leh hian harsatna kan tawk nasa em em mai a. Chuvangin tuna sorkar ngaihdanah chuan mi tha tha te leh a thiam thiam te hi hmun khirh khan atangin hna rawn tan sela, an lo senior hnuah centre atangin han thawk sela, chu chuan nasa takin efficiency hi a pui zawk niin hriat a ni a, chu chu tunah pawh hian a theih chen chen chu zawm a ni nghe nghe. Tin, zawhna pakhat leh a kha Mi pakhat post pakhata an awm theih hun chhung bithliah a awm em tih a niin ka hria a. Hei hi hun hmasa lamah khan kan chhang tawh tlatin ka hria a. Hei pawh hi Supreme Court in 2014 khan ruling a nei a. Central Officer ho te tan a nih a han ti deuh bik a, amaherawhchu a nawlpuia zawm tur a ngaih a ni a, harsa an ti hle tih chu hriat a, 2013 ah ruling an han siam a, kum khat aia rei lo ni se tih te, 2014 ah ruling an han siam leh a, kum hnih aia rei lo ah hi chuan insawn lo ni se la tih te a awm a. Hei kan hriat thin angin Central ah pawh State ah pawh Political Authority an inthlak hian Senior Officer te All India Service ho te a nawlpui a han sawn hlawk hlawk mass transfer lian pui pui a awm thin a, chungah chuan tehfung tha lo deuh mai awm chu sawn tam thei kha mi chak thunei huaisen Sawina atan hman a ni fo thin a, amaherawh chu hei hi hman sual a awl em em a, political transfer te a awm phah fo thin a, chuvangin khauh takin court hian ruling a siam lo nain kum hnih te tal post ngai an awm hma hi chuanin loh theih lo a nih loh chuanin sawn loh ni sela a tha lo mi tih ngaihdan a awm a. Chu chu tunah hian state tam takah hian zawm a nia, keini ah hianin kan hriat angin eng department ah pawh hian kan indaih lo nasa em em vek mai a, hei keini department pakhat home police ah ringawt pawh hianin post ruak 4600 tih vel a awm ta a ni a, khang kha han hnawh khat a han siam rem tur hi chuanin Kum khat han inngah hleih theih loh chang a tam khawp mai a, chuvangin court duh dan pawh hi tha viauin lang mah sela efficiency atan chak zawka mipui rawngbawlna atan hianin a then chu thlariatah lek pawh la ni se i sawn mai ang han tih te thenkhat erawh chu an post a an pawimawhna in a zir em avangin Kum hnih hnuah pawh a reilo te chu hei hi chu in ti che lo rih teng a tih a hnaina a phut angin han tih a awm bawk a. Rilru a lian em em chu mitin te thawktute zawng zawng hi an tangkaina hmun berah hian a tam thei ang awm sela a tha e tih ngaihdan hi a awm a. Nge ni the right man in the right place tih hi an sawi uar em em a. Chu erawh chuanin eng emaw tin bawhchhiat pala misuse pal erawh chu a hlauhawm hle a. Chumi zir chung chuanin transfer and posting hi keini state ah keini sorkar ah pawh hianin ngaihtuah a tih thin a ni e. Ka chhangkim in ka hria ka lawm e.